Vain hi September ni som pariat sang ni som ni pakhat in rin ni ania. Mizo Official Channel clear tu le ngai thatu zong te chi bai vek ule. Tuna chuan khovel chanchin thar lor khom karam puang do nani. Tualthattu kum som ni pakhata upa chu a hmêlṭhat em wangin afan sing thum zet chuan chhuah zalen turin hingan ziak. Kan tun lai khovela chuan milar te ngai san na le an chanchin ngai poimona sangin milar te pathian ang hiala biak du na thinlung pu po khovela an tam to em mai ani. Dai sine tarlan danin US TikToker kum som ni pakata upa Cameroon herin chu lir thei manga tualthattu boi pahnia thiam lo chantir ani wangin kum som ni pali chung tang tur rem na pe kani. Cameroon herin hi kum som ni pakhat mi ania. Dan phallo ko thler lir thein tlan siak na telin kongpui kan mek mei che pakhat kum som ni pali mi le afasen thlasom mi chu achil hlum hlok maya thu boyan siam sak zui ta ani. Mak ang reng tak main herin hmêlṭhat na le ngai no beina chuan tanin chunga po afans te thinlunga hne ngang ni turani. Afans te chuan tanin chung thima om tur chuan phal thlot lawa thu nei tu te hne na chhuah zalen turin ngen nan thelu zui ve bokani. He afans te ngen na thle kha hian TikToker ngai sanga ama thawang ho tu mi sing thum chuang zet chuan an mingan ziak nanani. He tianga ngen an siam chan nian tarlana chuan he tlangwal hmêlṭha hi zela atang ani chuan engkim a hlo don ani tin rorel na dika hmu theinan Instagram page te po an siam sak hial ani. Tang tura achung thuan real live video chu herin hian a follower maktaduai ni zet mit hmua pholanga. He min hu hian ama ngai sang tu fans tam tak te chuan herin si zela tang mai tur chuan a hmêlṭha ma ma ani tin an comment na sa hle ani. Auku sin soi sela hlo hle France thinrim chuan US le Australia ambassador te a ko hongal. US le UK te chuan Australian nena security pack an siam awangin khovel ram dang te soi selan hlo na sa hlea. He security pack auku stian vo hi China lo rian zel tur dan na ruam manania. US le UK te chuan Australia in nuclear power submarine siam ve theinan an puina turania. Ma se auku sian ama a Australia nena submarine chungchang in rem nan lo siam to chuan France thina ti ur hle thung China po in ram pathum te chu Cold War mentality kalpuya pu bok. He thona turatan in rem na hian China chu indo na kalpui turin na thithinur theidon ya soyani bok. He tangrual Paul auku si US President Joe Biden, UK Prime Minister Boris Johnson le Australian Prime Minister Scott Morrison te chuan nilai ni khan an puangani. China soilang lo ma se auku si Beijing in South China Sea thunei na chana tum chan le na nge yang ngai ania. Johnson chuan UK MP na hena inrem nan siam chu China do na ta na siam ni lo ati thungani. Ma se Boris Johnson chu Prime Minister Lui Theresa May chuan chang le tin he mi wangin Britain le China chu indo thlengin thlentir thei thu soi ve thungani. Theresa May chuan China in Taiwan run ta se engting nge mala ka tumang ti zona chu Johnson chuan United Kingdom chuan international law hum himadua khovel ram tina kan thian te po kan hril chianga Beijing po chiang takin kan hril thawang tina changani. Democratic Taiwan chuan sovereign state ta anin chala ma se he hi Beijing chuan pomlovin Taiwan chu aram bung khatangena pom luitlatani. September ni som pariat khan France thinrim chuan US le Australia an ambassador te a koleta. Foreign Minister Jean-Yves Le Drian chuan France President Emmanuel Macron alom lo em wangin engthil chiange ti don ti hriat lo thua soi. Australia chuan aukus manga nuclear submarine an siam don awangin sang ni som paruka Australia le France naval group tenena conventional submarine US dollar billion somli deal an sign to chu an ti top don tian puang to ani. Ma se France an lom lo hlea. Foreign Minister Yves Le Drian chuan France le Australia te hi dollar billion som ko contract 12 new conventionally power submarine siam turin kan indor vek toa. Ma se min bara khai chiang hleani chu wangin compensation tal min pero se ati hialani. Canada Liberal Prime Minister Justin Trudeau chuan AUKUS nuclear submarine thuthar chungchang hi engma soi ve lo thungani. Heti la hian Washington chuan AUKUS awanga Paris thinrim na chu thoidam tumin mala ama in France chuan Australian nen multi-billion dollar submarine deal an lo siam toa. He hi Australia chuan na thu zui ta ani.
French Foreign Minister Jean-Yves Le Drian chuan AUKUS chu hnunglam atanga in beina hialin a soya nun rong kal khatlu tukle thutluk namin barakhai tu tin a soi zui bok Washington a French diplomats te chuan US le France tena anin zomna ti nge ni theinan gala celebration nen tumpo an thul zui ngal bok din mun duam lo takani tin US a France ambassador Gerard Arod chuan a soi ani US chuan Australia na contract kan nei te France ta na poimo ani ti ria ma se enga ma angai lo ani tin a soi bok US Secretary of State Antony Blinken chuan France su thopui poimo ti soin Washington chu Paris nen thuk taka an tho ho zel tur thu a soi boka White House Press Secretary Jen Psaki chuan France soisel na chu thingthathungin inzom na sang France nen hian kan neya a thena kan nei lo boka anni point kan tel lova inzom na ramdang te ne nan nei ve thawani hei hi global diplomacy kaldan ani tina soithung AUKUS manghian ram pathum te chuan cyber lama le artificial intelligence le undersea technology lama thoho na an nei don boka UK National Security Advisor Stephen Lovegrove chuan strategic thakna poimo tin AUKUS sungchang chu asoi nge ani AUKUS manghian Australia chu khovela nuclear power submarine neiram pasari na ani theidona Lovegrove chuan AUKUS chu tunhai kumsom rukchunga khovel ramte thoho na poimo berani yang tina soibok China chuan AUKUS satel ramte chu Cold War mentality nei tia soin an ram thatna bak angai tu lo tin apu ve thungani Chinese state run Global Times chuan nuclear submarine in tlan siak na nasazok om thei tia soin China na be ni chuan Australian sipai te chu thima saber turan ni tin a soibok ma se Australian Defence Minister Peter Dutton chuan Beijing chanle na chu hnol thungin tun hi Australia din hun chungchanga China thu le hla kan ngai thlak thum khatna ni lo tin a soya heti lai region democracy ram in chuang tak kan nia Indo-Pacific rem na om theinan kan thenom ram te kan thlop tlata he tho ho no hian he region hi himzokin a siamanga chu thil ni na ni in mani ngai dan mai in thu dika hnol thei lo tin a soi thungani UK Prime Minister Louis Paul Keating chuan Australia UK le US tena China counter na tur nuclear submarine siam antuma antlang zarna hian Biden administration chu arin tok lo zieron soi chuaka US sipai te hi khovela kan lo da sangin kan lo thamon pui ve hle thina ma se Taliban AK-47 rifle keng mai le pickup truck nunga chuang thin te hlavin an tlan chi ania hetiang angram hian khovela economy sang takni mek China ram lian takhi an he zo don emni Australia hian nuclear submarine lo nei te reng poni se engtin nge khalanga ayan kol zui zelta kang ti na soyani US drone strike awanga thina thleng chungchanga US in ngai daman deal news kan mule hria tangin August ni somni pakwa khan US intelligence ten hria tin an don angein Kabul airport ta ISIS ke thi chil bompu ka mo phût ISIS te chu US drone strike manga beile tin US sipai te chuan drone mangin an ka fu ngai ni na in soya ma se poi soi lo mi som lai nun na an chan pha ta ani heng nun na chan jinga hian no pang pasari an tel nge nge a hun aliam zela ram hrang le mitam tak te chuan US su demin an thil tia ngai dam dil turin an thu ta ma se chu ti chung po chuan ni som ni don chu an thil ti sualian pom du hau lawani September ni som paria sang ni som ni pakathian US Central Command Marine Corps General Frank McKenzie chuan khovel le mithi chung te ma ngai dam adil ta ani General Frank chuan August ni somni pakwa drone strike kan nei na khan thil ti sualian tak kan nei ani ti chu kan chui chiana train kan theta ani ati US General McKenzie hian mithi chung te na poya ti zia soin thu pa choina te po anaya kan ti sual pa liau ani in mi ngai dam kan dil tak zet zete ti na soyani combatant commander kanina angin keima in mo phurna kalave kangatia US Secretary of Defense Lloyd Austin point atur tu telaka ngai daman dil rual hian US intelligence te malak na chui chiana tiambok August ni somni pakwa drone strike khan US aid worker Jemari Amadi no pang pasari le midang pani te anthia US commander ten Hellfire mangin Jemari Amadi le no pangte motor chung ommek te chu vandoi thak takin an ka plum vek ani
August ni som thum pakhat khan President Joe Biden na chuan America in terrorist bay thiam zia le target an mai ngai lo zia address of the nation na asoi chiam towa ma se civilian som te thine ro tu na chuan asoi du to lo ani Italian na thokten green pass certificate an nei ngai Italy sarkar chuan anraman na thokte chu vaccine an langei to ti fin fiana covid green pass covid negative test report emo free an dampui to ti fin fiana emo an nei ngai ngei to don ti soi na thok tu zinga green pass nei lo te chu an ma tanga suspend an ni mai ba ka ninga chungin an hlo po ti top sak thei nga lan niang atia he khuwa khirna dan hi October ni som panga tanga man tran tura ti ania hria wanga har sana tok lian takram hian anram mi puitam thayang ber hna vaccine pek chu atum mek bok covid-19 green pass certificate hi digital le paper manga pek chu ani dona he pa siram chunga train station cinema restaurant gym le swimming pool mang tur te chuan nei ang lo ngai sa to ani school a po pa si nei ngai to a hei wang hen vaccine la lo zirtir tu then khate chu an na tho chun zom phal sak an ni ri lo ninga ni khan Italy sarkar chun he dan hi huam zau zo ka kalpui turin sector sang sang na thok tu tele mani ezon na bil big nei te huam tur dan thar hi asiam le ani sum don na mun le thok tu zinga green pass nei lo na thok luyan omani chuan poisa euro sang khat zanga pound sang khat zani somriat theng choi tir thai an ni don bokani ati ani health minister Roberto Speranza chuan he dan thar hi mi puita him na tur le vaccine sem chuan na chak zo ka kalpui ni theina turani thu soya vaccine la du lo pol tlem te chuan sarkar ro mana semi an du lo thu soi ma se ram mi pui tam jok chuan sarkar vaccination campaign hi an thlop hle thung Italy mi pui zinga za zela somruk panga te chuan vaccine dose bikimin la to ma se hri in kai chhon ol sam tak delta variant a wangin hrikai thar hi an sang chak hle ani Italy a hian covid-19 kai makta duai li point paruk chuang anom to a covid kai noi wanga thi nuai khat sing thum chuang anom to ti John Hopkins University data chuan ata lang green pass si European Union ramte inkalpona tanam han tel turin ama in ti lo ni to a ram engwa za chuan chan sang wangin certificate thian phût to ani ole khati zongkha khovel chanchin thar lor khom kan puan theita chu ania Mizo Official Channel clear tu lengai thatu zong te in zawai chunga kan lawm